a, tuna kan chhiattu ina a chhiar lan tak ang khan kar leh hi Hotel atanga inrinni thleng kha Pathian thu zirna nei tur a ni a, Roman rama sa chuan a leh peng kar nilai ni thleng a neih tum a ni a, a hmai awm chu naupang school te an tan tawh dawn avangin nu leh pa te inbuai te pawh rin awm a, chuvangah kan rawn thlen hun hi a in holiday lai kan rawn nang chiah lo bawk nen kar leh zawk a hi solid takin strong takin nei tum ila tiin Roman a kan siam ta zawk a. Vawiina rawn kal te pawh niin ria kan thu siam a pawimawh tak zet zet a, i mipui sawmna video tawi te ka rawn thlen tir a, kan sawi a, kan sawi ka rawn sawi chhuah kha ka thinlung tak tak a ni a, tuna kan awm lai Pathian hnathawh kan hmu a, kan hlim a, kan lawm a, kan haw leh hunah a reh leh duak hi a nuam ka ti em em mai a, chutiang ang tur chuan helai hmun hi kan rawn kal lo va, Tirhkoh Paula'n Timothea hnenah i lu chungah kut nghatin, Keimah aw thlarau thil pek ka rawn hman chhuah che, ka Pathian thil pek ka vawng nung reng rawh tia fui ang khan kar leh bika thawhtan atanga zir inrinni thlenga Pathian thu zirna a bik takin kal thuai te hnenah khan inrinnia an lu chungah kut khat a tawngtaiin Pathian thil pek kan kut a awm te pawh helai inken chhunzawmna tur atana tawngtai sakna chu neih te pawh ka thinlungah a awm lian hle mai a. Amaherawh chu chumi atan erawh chu Pathian thu i ngaihthlak erawh chu a ngai dawn thung a ni. A chhan chu Thlarau Thianghlim hian a thu a thawhpui thin a, chuvang chu a thu kan zial anga Thlarau Thianghlim in keimah leh thil ti theihin a rawn siam dawn a ni. Amaherawh chu mi thenkhat chu chawlh a harsat zia te pawh kan hria a, tun tum chauh hi kan rawn kal lo turah kan ngai a, amaherawh chu Mizoram lamah leh Mizoram pawnah pawh a ni a. Kan problem hi a khat ang reng khawp mai a, i na kum tur te pawhin an la thaw a thenkhat ah chuan khatiang vel khan kumin hi ni kumah khan kan rem nual tawh a, amaherawhchu chu Pathian hun ruat a nih chuan nangni pawhin in dang thei chuang lo va, keini pawhin kan dang thei chuang lo va, hei vawi lamah te nizan lamah te pawh a nia kan Halkha unau te, Falam unau te, Tedim unau te ka hmu a ka lawm hle mai a, a bik takin Halkha lamah hian rawngbawlin kan lo tar kher tawh a, tar kher tih kha a ngai a, a chhan chu Pathian kan fak a, kan ram ka nuam hi kan ti khawp mai a, kan tlan kual nasa khawp mai a, Mizoram lampanga Pathian kan fak ai khan a lo nasa bawk sia. Hetianga Pathian fakna kha kan tel ngai lo a, ui hi kan ti khawp a, an inluh chhawk a, an thian deuh in vawi hi ka tlan kual tawh ang te ti khan an tlan kual leh thin a, ka ti khawp khan Pathian fakna kha kan nei a, Alkha ramah Pathian ka thawh nasa em em mai a, Chief Minister te leh khan meeting nei hovin Alkha CM te leh Alkha ram pum huap crusade nei tumin hma kan lak laiin ram buaiin an program a rawn dah ta a, a pawi ka ti khawp mai a. Tidim lampangah rawngbâwl turin ka inbuatsaih a, Australia lampang atang pawh hian support-na te pawh lo thawk tawh tih ka hria a, thlalak te pawh lo tar nual tawh a, rambuai thovin min dang leh a, thlalak lampang a tih chhunzawm tum kan nei a, amaherawh chu hetah Australia lampanga rawn kan an bawl ho hmasa te hi a lawmawm ka ti tak zet zet a, nizanah pawh ka sawi tawh a, VMK hi hetah min sawm hmasa ber tu an ni a, amaherawh chu Lalpan tun hunah rawngbâwl ho te hun tha. Min an pe leh ta zawk te pawh hi a lawmawm a, khalaia ka rawn kal lai khan tuna ka rawn kal hian sawi tur ka la daih zawk a, Pathianin tam tak min rawn pek vel chah hman tawh a, a hun tak te pawh a niin ka hria. Eng emaw ka sawi chho zel dawn a, vei te pawh hi ka nei a, eng eng tinge tlangmi Zohah thlak ho hi harsatna lian deuh kan neih chu inthenphatna hi nia, inthenphatna a ti zel a ni hei hi. Tunah hian Myanmar ram buai pawh khi a tir atang rual tak mai a sipai sorkar do ang kha lei pum khat ti se chuan an chak tawh hi ka ring deuh a. Amaherawhchu a chhung zawk hi a darh em em mai. I divide and rule tih reuh hian Setana hian min then darh a, chak lo vek hian min siam a ni. Hei hi a ni Manipur ah pawh ni tho. Tunah Manipur buai hi lo hriat ve ka ring a, tunah hianin kan do mup mup a meitei te nen hian keini pawh buai lai tak khan kan lut a, ral leh lamah pawh khan dur kha chu kan awm ve duh khawp mai a, helai kha thu kan sawi a ni. Helai Manipur pawh hnehna an char thei thei lo chhan chu a dar a chhung a, Paite Hmarkuk hi a tho a buai buai mai a ni, a dar tho Mizoramah pawh ni tho, MZP, MSU, zirlai pawl tho tho pawl pahnih zel hian kan kal hlang a, Presbyterian leh Baptist a tam lutuk kha tiang zel khan. Chuvang chuan pawl pakhat ah insuih fin ang u tiin tunai ka rawn hawp reng reng lo va, amaherawhchu kan rilru hi hmun khat se, kan rilru in lung rual se, i kan sa vai a, kan tluk luh khawmna chu Isua Krista hi a nia. Kan team board chairman hi Reverend DC tlawm lova a nia, a sawi tha ka tih deuh mai chu. Kan tlangval lai chu nula pakhat hi kan rim hlawn a ti, tlangval panga te hian nula pakhat rim hlawn chu a fu lo lutuk, ka in er ṭham mai a ti, nula pakhat ngaihzawn ho chu tia lo. Nimahsela Isua Krista ngaihzawn hlawn tak tak tute chu kei inrem vek zel a nia. Chuvang chuan mi hian Isua a hmangaih tak tak a nih chuan midang hi a rem lo thei lo a ni. Heng thu te hi Pathianin nasa takin tunah hian Zohnahthlak unaute hnenah hian sawi tur hian min pe niin ka hria a. Kan la sawi chho zel ang a, kar leh a kan inkhawmna tur hun te hi a tha ka ti hle mai a, kan Halkha unau te pawh zalen zawkin an rawn tel ang a, tiangkhan inlungrualin insuihkhawmin Pathian rawn hmu pawl ho ila, Isua i ngaihzawn rual ila, kan pawl aiin Isua hmangaih ila, kan kohhran aiin Isua hmangaih ila maw? Tichuan Pathian kan ngaihzawn tak tak chuan kan inrem tlang thin a, chu chu Mizoramah pawhin kohhran inrem lohna a nasa em em mai a. Isua ai khan kohhran an hmangaih tlat tawh mai a, chuvang zawk chu ni vawiin nge hian kan zavaiin i Pathian lam ram a lo thleng tak tak a nih chuan remna te, kan inrem tawnna te, felna te, thlarau thilin a lawmna te a thleng thin a ni. Chu chu Pathianin hna a thawh thin dan a ni a, siaha ah a lo ramah kohhran pawl a, kohhran a lo thleng puk mai a. Nimahsela Pathianin Bethel Ministry te rawngbawlna a kal tlang a. Tichuan chu kohhran inrem lo chuan inremna thuthung kan siam tawh a, chuvang chuan tunah hian i nasa takin helai Zohna thlak awm zawng zawng i dim lam te pawh a rawn hma tlem deuh em, Falam lam te pawh an hma tlem deuh em ka hre lo a, heng awm zawng zawng hi kan ram rual a nih chuan chak tham, Pathian lam ram ding tham hi kan awm a ni tih hi ka ring tlat mai a, chutiang thinlung pu tur chuan i. Tunah hian Pathianin min suihkhawm se tih hi kan tawngtai na ti tak tak a, tun kan rawn kal hun rei vak lo te pawh hi Pathian a ruat a niin ka hria a, hei chu appetizer a nia, ih a tanna kha a nia, nakinah a tak tak turin kan team te pawn a siluk la te pawh rawn la thawh kan tum anga, ih Australia hi chu kan la em em ang tih hi ka ring tlat a ni, ka ring tlat tak tak a ni. Ih Mizoramah tlangval pahnih hei kan inzui chawt a school kal ho kan nia. College kan kal leh a, tlangval pahnihin Mizo thalai te zingah danglam a kan hriat nasa lutuk. Ka rawn kal hma lawk khan Mizoram Youth Festival kan tia, Christmas dawnah Ramhmualah kan pum khawm thin a, 30 70 chhung te rawn kal khawm a ni. Ka lai rual a rawn kal khawm, Ramhmualah kan kem a, a sang tel a rawn kem a, Ramhmual kem pin te phei chu a lawm che chu mutna awm tawh lo, mutna chu sawi loh, thutthleng pawh kan neih tawh lo kan han tih chung pawn an lut ru ni. Game ah khan hmun dang game ah chuan an chhuak ru thin a, Rangvamual game ah chuan a rawn lut ru ni, a lawm zia chu chutiang khawp chu Pathian in a thawhpui thei tih rawn an zir tawh kha a hman ka ti lo, a thawhpui thei mi a hmu tak tak a nih chuan sual ram hriat a lal ram din hi Pathian in a duh tak tak a ni tih thinlung kan pu thar dawn e tih lai te kha thuhma tawi tein kan sawi lawk duh a kar leh atan thahnem kan ngai bawk a ni. Zanin tana thuchah ka rawn ken chu ringtu te u tawngtai rawh u tih hi thuchah ka rawn ken a ni a. A simple in tih ni mai thei a, a basic in tih ni mai thei a, mahse chumi ah chuan kan tan leh a ngai ka hria a. Zohnahthlaka Pathian thu ka sawi tam tak hian hetah hian kan inbuaipui san chhiat a ni. A ni a, kan inchailen chhiat a, kan inhriat then chhiat a, a tha vek. A hun ngaihtuah chuan a aw pi pel tawh tur chu kan ni. Nimahsela, tunah hian keina ka rawn ken chu ringtu deuh tawngtai lo tiin a basic atangin, a bul atangin Pathian thu rawn sawi leh ka duh a. Kan kal pel tawh ni si a ka lam hi kan let leh ngaihna thil hi a awm thei thin a. Chulai tak chu zaninah hian thuchah rawn ken ka duh chu a ni. Pathian thu hmun khat a ni chauh kan chhiar ang e. Johana, kan chhiar tha Johana ziak bung 14, kan chhiar tha Johana ziak bung 14, chang 13 leh chang 14 na, Johana bung 14 chang 13 leh chang 14 na. Tin, ka hmingin eng pawh in dil apiang chu ka ti zel ang. Ka hmingin eng pawh in dil apiang chu ka ti zel ang. Pa chu Fapa avanga chawi pawia a awm theih nan, nangnin ka hmingin eng pawh min dil chuan chu chu ka ti zel ang. Kan Pathian chu chhiar kan pan kan zam nan kan hun sawm sak rawh se. Setana hian ringtute a beihna lian ber leh Setana hian ringtute a beihna hmasa ber hi eng nge tih vel kan sawi lo hle maw? Ringtute, ringtute, rawngbawltute, rawngbawltute. Rawngbawlna alh tak leh lian tak mai, chak tak mai min a lo ken chuan Mizo hnahthlakah chu kan sawi dan chu ti hian kan sawi thin a, a daih rei leh chuang lo ang. A rawn alh hluai anga nakinah a rei leh mai ang tih kha rawngbawltute kan lo chah dan a ni. Thu dik a ni ta lo chu chu. Tichuan mi Pathian lak chhuahna te, Pathian a hlimna leh lawmna thar camping emaw crusade kal takin a nei a nih pawn kan inchan danah chuan an daih rei leh chuang lo ang tih kha kan inchan dan a ni. Setana hian ringtute a beihna lian ber leh a beihna hmasa ber chu nung taka a tawngtai theihna hi titawp sak a tum hmasa ber thin a ni. I rawngbawlna kha tihchhiat sak che a tum hmasa dawn lo va. I chanvo ka tihchhiat sak che a tum hmasa dawn lo va. A beihna tur che leh tihchhiat sak che a tum hmasak ber tur chu nung taka i tawngtai theihna kha mehmeh sak che a, tihtawp sak che Setana thil tum hmasa ber a ni. Frederick leh Setana hian tihchhiat a tum a nih chuan kan haw hunah Champhaiah Kohhran Hmeichhe Khawmpui liana Speaker kan ni dawn. Chu khawmpuia Speaker ka nihna tur ka programme hi min tihchhiat sak hmasa lo ang. Rawngbawltu ka nihna chanvo hi min tihchhiat sak a tum hmasa reng reng lo ang. Frederick leh Setana'n tihchhiat sak a tum hmasak ber chu nung taka ka tawngtai theihna min tihtawp sak a tum hmasa ber. Tawngtai theihna nung ka nei tawh lo a nih chuan eng ang pawn crusade mah ila, eng ang pawn rawngbâwl mah ila, sual ram kan hriat tak tak tawh lo va, Pathian ram kan zau tak tak tawh lo. Chuvah chuan kan tawngtai theihna hi rawngbâwltu te ah pawh hian, ringtu te ah pawh hian min tihtawp sak mek a, min hmehmih sak mek a ni. Chuvah chuan thuchah ah hian ringtu tawngtai rawh tiin kan insawm leh duh a ni. I tawngtai theihna kan tunah hian engchen nge a hmeh sak tawh che? Mizoram pawh hi a buai thin a, i hriat kha. Tuna Myanmar ram, Manipur ram buai ai rei deuh kum 20 chhung zalenna kan sual a ni. India lakah khian zalenna kan sual a, nimahsela India chuan min zalen tir loin state ah min buak ta zawk a. Kha kum 20 chhung khan Vai sipai ho nen Mizo sipai kha an inkap nasa em em mai thin a. Mahse kan inrem hnu khan khalai Mizo sipai rawn kap te zing atang Vai sipai pakhat kha Mizoram ah rawn zin leh an tia. Hei tak tak a ni an tia. A ti ti tui khawp mai a, Mizoram ah indo chhung khan a rawn awm bawk a, Mizo tawng kha a lo thiam ve nia mual bawk a tih chu Vai sipai chu ti ti hi nuam a ti khawp mai a, an sawi tak tak chu ram buai lai an sawi kha. Mizo sipai ho min kahna chu thim duh thak thak tak a ni a ti a ti. A indo an kahna kha thim duh thak thak tak a ni a ti a ti. A tawng hi thiam chiang lo eng emaw ni, enge a sawi tum hi le an ti a. A tawng thiam lo vang khan lo ni reng reng lo a, an an chhui chiah tak tak chuan Vai sipai ho leh Mizo sipai indo tak tak mai kha Vai sipai chuan silai an nei tha si, Mizo sipai lam kha chuan silai pawh an nei tha lo, a mu pawh i daih bawk lo. An indo tak a chu an tawng lutuk kha silai leh a mu daih lo kha Sailu kher te khan a lo phet thin a, a thei thei khan lung phet na lo bawm thin a, ka tin Sailu kher in a lo va per fu ho kha chuan an tawng lo an thi lo, a thi khan tin au thu an tuar zel a ni lo. Indo na chuan Sailu kher a in per khan sual kha a ti tlawm tak tak lo a ni. Ka sawi duh tak chu maw ka unau duh tak te u, tawngtai thil ti theihna nung kan neih tawh loh chuan sual lian kan indo na hian sual ram kan hriat tak tak tawh lo. Kan program te hian sual ram a hriat tak tak tawh lo. Helai Kohhran leh ringtu zawng zawng hian Kohhran a lo nun leh nan hian India ram tangin emaw, Myanmar ram atangin emaw, USA atangin emaw rawngbawltu langsar leh nung tak te hian chah luh hi Kohhran damna ber a niin ka hre lo. Hmun takin lo ngaithla mah teh. Chu chu Kohhran damna ber a niin ka hre lo. Engchen nge evangelist kan chah luh tawh? In chah ni tho mai ka chu thu chah chu ka sawi duh tlat ang. Engchen nge speaker kan sawm tawh? Awm si awm lo chu ni lo, kan thi lo, kan thi tur chu min veng a, mahse kan an chhuak tak tak em? Ka induh khawp tak tak em? Chuvang chuan kan kohhran, kan chhungkua a lo dam leh ta tur atan chuan speaker te ina sawm lo a, chawi a koh rawt ve niin ka hre lo. Pawimawh ber mai chu i tawngtai theihna mit tawh leh thi mek kha thlarau thirin i chhehral sak thar leh che rawh se. Tawngtai theihna nung i nei leh a nih chuan thusawi thiam i nih kher hi a ngai lo. Mi tawngtai mi a nih chuan mipui hmachhawn ngam lo khawp a dawi. Mi hma ding ngam lo khawp a huaisen lo pawh ni se, tawngtai mi a nih tlat chuan thusawi kat nawk nawk tawngkam thiam lo pawh ni se, a sawi thu hi a nung ngei ngei. A tawngkam chhuak hian thil a ti thei ngei ngei. Chuvang chu mi ni timin kan hawsan leh hunah chu pawh Remmawia a awm tawh lo a nih pawn helai zai khawi. Kan tawngtai theih daih a mit mek a ni. Mizoramah phei chuan kan zai pawl te hi ka duh khawp lo. Kan zir nasa, kan zai nasa. Mahse Davida chuan a tingtang tum thawm atang ringawt pawn Saul a kawchhung ramhuai a chhuak a nih chu. Kan team tingtang pertu hi Pathianin a kal tlang nasa khawp mai a, amah khawp mai amah lo hi kawh mai tur pawh ka hre lo a. Rawng kan bawl laiin a tingtang per tih a zu thawm atang hian bengmawng a dam a nih chu. Amah em em mai chu thu chu ka sawi sak thin a. Ni kum kum tawk lampangah khan a tingtang zu thawm atangin Saitika kal tha awm thei lo a dam leh ringawt bawk a. Thu sawi thiam a ni reng reng lo. Thu sawi an thiam loh zia chu thu eng emaw a sharing nei turin kan tia. An sawi ve a, Ngurtei kan tiam a mi zaithiam a lian zawk kha. Ngurtei nen hian kan inhmel hriatna hi a rei tawh a tia. Awmzia chu eng nge hriatna a rei lo, Ngurtei u kha nia. Ngurtei u kha nia. Unau kha ni nia. Mipui hma a ding te chuan buai sin, Ngurtei nen hian ka inhmel hriatna a rei tawh a tia. Aw a rei tawh tak ang chu mawle, awi naupang lai tanga unau ni tawh chu ka ti. Ti sawi thiam a ni reng reng lo. Mahse kan tingtang pertu ruatte kha tawngtai ni a ni. Mi hma dinga thu sawi thiam a ni lo, mahse a tingtang per atangin Thlarau Thianghlimin hna a thawk thin a ni. Chuvah chu ringtu te hian tunah hian kan hmai chu kan tawngtai theih ni Setana min hmeh bik sak mek a. He thu hriat kal tak hian i tawngtai theihna mei chu Thlarau Thianghlim chuan chhehral sak thar leh che rawh se. Tawngtai theihna nung i neih tak chuan i thusawi hun a rem her chhuah pawn sawi thiam lo mahla i sawi chhun a nung phauh ang. Tawngtai theihna nung i neih chuan i inkhawm kaihkhuai a thlarau thianghlim a sa lem ang. Inkhawm i rawn tan ringawt ah pawh Pathian thil tih theihna a rawn lem ang. Chu chu i kohhran hian a mamawh. Chu chu ni thi mek tunah hian chu chu ni thi mek dan angin kan nei mai mai. Chu inkhawm te pawh i ngaihtuah deuh kan hman hnem ang hu in thil a ti thei lo in ti ve ang. Kan fate kan fuih hnem ang u te thil a ti thei lo in ti ve. Kan fuihna leh kan thahnem ngaihna aw te chu an ning mai mai tawh a, ngai an nei mai mai tawh. I fuihna aw ringawt te chuan thil a ti thei reng reng em? Chuvah chu i pindanah lut la, tawngtai rawh! I tawngtai theihna mit pawh chu thlarau thirin i kaihthawh sak leh che rawh se. Hemi kohhran pawh Setana hian min beih mek a chu kan tawngtai theihna hi a ti tawp mek a ni. Kohhran upa pakhat beidawng tak tak phei chuan min hrilh chu Frederick an kohhran hi chu a ngaihna awm lo hle le. Inrin zan kan han tawngtai ho ve pawh hian kan tawngtai chhung tak tak ah hian thupui kan thawhkhawm chhung hi a rei zawk a ti. A tawngtai tak tak hi chu kan thei tawh lo reng reng a ni tih chu thupui kan thawh chhung hi a rei zawk a ti. John Ramirez, America rama rawngbâwl ti ropui tak a awm a. Amah chuan Setana biak nan puithiam ho nupa ber a ni thin a. Chu chuan Kohhran tih thih kan tum dan chu a ni. A lehkhabu hi a zirtir tur YouTube ah pawh lo in rawn zawng lo rest lo ti ula. Pathianin kal tak nasa khawp mai a. Setana betu kan nih lai chuan Kohhran nung tak hi chu tih chhiat vat kan tum thin a. An hnawk em em mai a ti. Tichuan bul kan va tan dan chu nasa tak leh langsar tak ang hi kan bei ngai lo. Kohhranah kan va tel ve phawt a ti. Setanist ni chung khan. Chuan kan active em em a, kan inhmang zel a ti chu kan active chhoh takah chuan EC angah te hian kan tel chhoh ta a ti. Kohhran kal dan tur ngaihtuah pawl a an dah tur khawp a active member hi kan nia tia. Mahse kan thu rel reng reng ah chuan thlarau khawih thil ni lo zawk, a dawttu zawk hi kan ngaihpawimawh pui ta a ti. Ka thiam em? Entirna kohhran hian tawngtai tlaivar te chawhmeh tawngtai te hi a ti phei tak tak tawh lo. Chuai chu sport te a ni em? Intihhlimna te eng emaw te heng ringawt hian nge in awm thei ta a, Pathian ral ram khawih thil tak tak hi ko khan hian ti lo tel tel a ti. Sual ram thian, tawngtai tlengvar peih an thiam tawh a, a hma lo tih thin pawh ni se, tihsaina chak zawk thil in kan thlak zel a ti. Tihsain nuam a tih zawk thil in kan replace pui zel a, kan replace pui zel a, a tirah chu an inhre lo, a rei tel tel a tawngtai tlengvar leh chawhmeh tawngtai peih ko khan mi an awm ang tawh lo va. An tawngtai theihna puar a down tawh chuan kha kohhran kha a thil ti thei tawh lo a ti. Chuvah chuan he kohhran helai awm sawng sawng pawhin entirna lo hmangin a tha ka ti. Thlarau thil khawi tak tak hi leh he kohhran hian a la ti chiang. Evangelist koh lo ringawt a ni lo ka tih kha. Chuvah chuan he kohhran tawngtai theihna puar hi lo kang leh rawh se. Chawhmeh tawngtai theihna te, tawngtai teivar theihna te kan chhungkua pawh ni tho. Kan tawngtai theih nasa tak ah hian thil dang hmang hian replace a tum nasa lutuk. YouTube kan en te, phone kan khawih te, Facebook kan khawih te, kan thil dang tih hian kan tawngtai theihna hun hi a rawn replace nasa lutuk tawh a. I lam duh buai tawh mai a kan tawngtai theihna hi a mit. chen hi a tawngtai theih a lo mit tawh thin a ni. In hrethiam em? Ka sawi dik a ni em? Chu chuan dik tak tak a ni. Eng emaw chen hi a tawngtai theih a lo mit tawh. Inngaihna sualah sex ah a kut hmain, zuai leh hmain, thil sual a tih hma hian eng emaw chen hi a bang hmei hi a lo mit tlat tawh a ni. Chuvang chu tu crusade ah kan mamawh ber mai chu thlarau thil chu lo thleng se, i tawngtaina mai ang chu rawn kang thar leh rawh se. Chu chu ni ringtu leh kan mamawh ber he kohhran theuh hian a mamawh chu tawngtai theihna hi a ni. Ringtute u tawngtai rawh u tih a kan insawm hi. Ringtute u tawngtai rawh u tih a kan inmen hi. Mi chuan min hriat thin dan chuan thusawitu tih te hian min sawi thin a. An rawngbawlna dam lo an dam thin tih te hi min sawi thin a. Nimahsela chu aiin min sawi se ka duh dan chu Frederick-a chu tawngtai mi ni min ti se ka duh. Tawngtai mi ni tia min hriat hi ka duh ber. Pa te pawh kan la nei ve a nih chuan ka pa chu tawngtai mi ni tiin min hre chhun zawk se ka duh ber. A chhan chu thu hi ka sawi ve ang tih hi ka ngaihtuah ngai lo a. Ka naupang lai tawng tawhin ka lei hi a tawt a, ka tawng chhuak tha thei ngai lo va. Ka sawi chhun pawh a fiah lo va, ka lehkha zir lai pawh harsatna ka tawh phah a ni, ka lei tawt tlat avang hian. Chu mi chu Pathian thu sawiin ka la zin kual ang tih hi ka inring ngai lo. Nimahsela Pathian thu sawi ka tum hma pawn Mizoram tan te, Zohmar thap tan te, Thalaite tan te hian ka va han tawngtai nasa tak. Min hriatpuitu dik tak awm chhun chu Pathian chauh hi a ni ang. Sawtah Aizawl a rawn kal tawh chin i hria a, Zuangtui ram lamah te ka kal a, Khuram te ah hmanah Pathian min hman deuh thin kha Camping Center a nei a, kha Camping Center ah te sawn ka chho a, tlangah chuan ban ka phar a, Lalpa thalai te hi min telh, Lalpa i thlarau thian ka thawm rawn thlen tir rawh tih hian u ka sawi lo mahni ka tawngtai thin, ka thusawi chu a ngai thei tawh lo thei. Nimahsela an tana ka tawngtai sakna chu tumah an han haw thei lo. Hallelujah! I fate leh i chhungte khan i thusawi an ngaithla duh lo thei. Mahse an tana i tawngtai sakna chu an haw thei lo a ni. Lalpa chu fak i lo rawh che. Khawvela rawngbawlna sang ber chu tawngtai rawngbawlna hi a ni. A hniam emaw te kan ti mai mai a, thuhril hi a sang chhuak emaw te kan ti a ni lo. Rawngbawlna sang leh thil ti thei ber leh thleng kil thei ber leh thleng thuk thei ber chu tawngtai rawngbawlna hi a ni. Hei zawk hi kan hmaih tan tlat mai a ni. Rintu te leh Kohhran hian January ni khat zing a ni apiang hian keini team chuan kumin kha kum riatna a ni ta in ka hria. Kan men rei pawn kan tlaivar tlang chho mai a, ni khat chu i thung khat zan te hi chu Mizoram chu kan hmang nasa thin a, tah chuan kan meng tlang mai thin a. January ni khat zing a nia piang hian Durtlangah ATC ah Sanglai Durah kan han ding a, Lalpa kum inah hian kan ramah i thlarau thian hnathawh rawn thlen tir rawh tih hian ban kan phat a, hnehna te kan khuang a, Mizoram thlak tan te thalai tan te hnehna te kan khuang a, nikumah khan Lalpa mi nuai chuti velah chu thu min sawi tirin kan hria. Lalpa khawvel chuan ai tam hnenah hei kan tawngtai pawh chhahna rawn thleng nghal a ni hi maw? Ai tam hnenah hian Lalpa i thlarau na thawk rawn thlen tir rawh tih hian kum tin hian kan tawngtai thin a. Unaute u, Mizoram hian ka thusawi hi ngaithla duh lo pawh ni mahse an tana ka tawngtai sakna chu tumah an hlawk thei lo. Christmas pawh pe tak te reng reng hi Mizoramah beihpui kan team in kan thlak thin dan chu kawn chei kan tia veng tin hian a hma chuan an chei thin a, veng tin deuh thaw hian. Chulai chu an kal a, an che nasa deuh ka bike chak deuh deuh te a tan a accident te Christmas a tih hian Pathian pawhin kan sawi nasa thin a ni Mizoramah chuan i zu inzual sauh hun, damdawi lui tam sauh hun, accident tam sauh hun, thih phah te an awm thin a, ke kim tawh lo khawpa accident hliam te an awm thin a, khatiang khawp khan Christmas hi kan hmang chhe thin a ni. Sex hman phah te, zu intan phah te, damdawi lui tan phah te. He hunpui kan hman dan dik lo ah hian nasa takin sawn a pung thin a, kan thusawi hian ngawi kan ngaithla duh dawn lo tih kan chiang si. Kan tih ngaihna hre lo hian Sawtah Aizawl veng tawpah kan ding a, team tiin kan inthen a, a thlang lam kal tur leh chhak lam kal tur kan inthen a, tichuan veng tinah hian kan ding a, Lalpa chak taka bike a rawn tlan a nih pawn he veng hi kan tawngtai te kan hmun chhiah e. Anmahni chuan zir lo mahse kan tawngtai avangin veng him rawh tih te hian kan tawngtai a. Hetah a chhuan buai lampang A veng mawng lam pangah te kan tlan a, Lalpa zu rawn in an tum a ni maithei, sex rawn hman an tum a ni maithei. Anmahni chuan ti khawp chuan tum mahse an tan kan tawngtaina tah hi kan dah e. Kan thusawi ngai ka duh lo mahse an tan kan tawngtai thin a. Chutinga kan tawngtai avang chu tunah hian Christmas bawr velah te hian sual hnathawh hi a tlem mek a ni tih report kan hmu a ni. Lalpa hri fakin awm rawh se. Chuvang chuan he ram changkang taka in awmnaah hian in thusawi an ngaithla duh lo maithei. An eng cho pawn an ngaisang viau kher lo mai thei cheu. An mizah zawk te min ni lo mai thei. Mahse an tan in tawngtaina chu tumah an dang hle lo. Chu tawngtai thil tih theihna chu kan ngei a ni. Nangmah chu pakin awm rawh se. Chuvang chuan in ngai hniam reng reng suh. Nangmah ni awm chu he khawvel awm aia ropui zawk a ni. Chuvang chu i fate, i chhungkua pawh i thusawi ngaithla duh lo mahse an tan i tawngtai leh an hnawl thei tur a ni. Genesis bung 14. Tlang 24 ah khan ngaihnawm ka ti em em mai chu Pathianin Sodom leh Gomorrah khua a hrem dawn lai khan, a laihhuai zawn khawl te tih boral dawn lai khan Pathian chuan a van tirh kawp te a tir a, Lot-a chu a chhan chhuak a ni. Khalai khan a Bible tuna ka sawi khan nakinah lo chhiar mah ula, ropui em em mai chu Lot-a kha a fel ve hrim hrim avanga chhan chhuak kha a ni lo a ni. A inkhawm taima ve bawk alawm. A thaw lo ve thaw tha bawk em a ni tih avanga Lot-a kha chhan chhuak an ni lo. Genesis bung 19 chang 29 chuan Pathianin Phaizawl khua te a tih boral dawn lai chuan Abrahama chu Lalpan a hre reng a, Lot-a chu boralna khua ta chhan chhuak a ti. Lalpa chu pakin awm rawh se. Engvangin nge Lot-a kha a chhan chhuak an tih chuan Lot-a vang a ni lo va, Abrahama tawngtaina Lalpan a hriat reng vang a ni. I tawngtai tlat chuan i tawngtai na Lalpan a hria a, i fa nih a la chhan chhuak dawn. A nu i tawngtai tlat avangin i tu leh i chhungkaw hi a la chhan chhuak dawn. A pa i tawngtai tlat chuan i hmangaih nih Lalpan a la chhan chhuak dawn. Satan a beihna che chu aw i tawngtai theihna kha tih pawh a tum. Tawngtai thei tawh lo thil che tum. Abrahama tawngtaina avangin Lota a la chhuak a ni. Lalpa chu pakin awm rawh se. I tawngtai avangin i unaute kha Lalpan an la chhuak bawk. I tawngtai tak avangin Lalpan i hmangaihte tan a van tir tawh te la ti reng a, a la la chhuak dawn khawp mai. Chuvang chu Setana hian a bei ber tawh ah chu maw anmahni kha ni tawh lo va, nangmah kha i tawngtai theih kha tih tawp sak che tum. Tawngtai thei tawh lo tir che tum tlat mai ni chu. Ka lehkhabu chhiar ka thinlung khawih em em tu leh. Doctor Rebecca Brown, America rawngbawltu ropui tak mai ziah hi a ni a. Pathian in a hman dan a danglam khawp a ni chu Setana betute ho bik chhan chhuak turin Lalpan a kal tlang thin a. Hmeichhia ni si hi Pathian in a kal tlang nasa em em mai a Doctor Rebecca Brown hi chu. Lungkhat chu Setana'n biakna an puithiam hotu ber Eleni a nia, Satan te chhuah zalen tur na lo kal tih Mizo chuan a lehkhabu hi an let a, chu chu Doctor Rebecca Brown tih pawh lo en a, a lehkhabu zia hi a kuru lutuk a maw. Chu chuan a sawi chu ka unaunu hi Setana betu puithiam hotu ber chu ka rawn rawt a, tang lam hunah a chhuak a. Mahse ringtu nun ke pet hi a la thiam lo lutuk hi a pian thar maiah khan ka la duh khawp lo va, ka bulah ka unaunu tan ka la ta a ti. Tichuan Pathian thu hi a bula tang ka zir pui leh a, ka bulah a che chawt mai a, unau ang tak tak hian kei pawh hian ka en tawh a, a ti a. Tum khat chu ka tawngtai pin dan a, Pathian ka auh lai hian, Lalpain ka thlarau mit hi min rawn tih men sak a, ti. Ka fanu, i unaunu Elaine-i nunna dil hian tawngtai hawk a rawn ti a ti a. Ka ngaihtuah Elaine ka dam lo ka hre bawk si lo. Eng ati nge nia aw ka ti a, mahse Lalpa chuan engkim a hria e ka ti a. Nasa tak chuan ka ṭhing ṭhi a, ka unaunu Elaine-i nunna dil chuan ka ṭawngṭai ta a ti. Awmzia pawhin a hre lo reng reng a ti. Thla thum vel a vei hnuah chuan ka ṭawngṭai pin dan a Pathian ka auh lai tho hian Lalpan ka thlarau mi thi mi rawn tih vang sak leh a ti a. Job-a bua mi ang deuh hi ka hmu a ti. Tah chuan kha Job-a bua pawh Pathian la ṭhuthleng a, Pathian fate in Lalna Lucifer a rawn luh ve kha. Khatiang a min hmuh tir a ti. Vantirhkoh tam tak leh hmeltha tak tak karah chuan Lucifer hi huaisen leh zak lo em em mai hian a rawn lut hi ka hmu ve a ti. Diabola tih hi a awmzia chu hektu tih a ni. Ni ka ti a reng. Awmzia chu Diabola hnathawh chu Setana hi tunah pawh hek, Setana chuan Frederick-a hi hek reng tih a. Ni ka ti a reng. Diabola tih awmzia chu i Pastor pa pawh hi tunah hian Pathian a thu pah pah Diabola chu hektu a ni a, hek reng. Nang pawh hek reng che. Ka thubuan a pawi thlak a nih khan a chhun a zan a min hek thin tu tih kha i A hek reng che tih chanchin chhia sawi reng, remchang a zo reng, a seh theih na hun remchang a zo reng, min hek reng a chanchin chhia hi a report reng mai a ni. Tah chuan Lucifer a chu a rawn lut ta a ti. Tichuan Elaine-i hming chu a rawn lang ta a, mak hi ka ti khawp mai a ti. Pathian bulah chuan, Lalpa dikna rorel a nih kha a rawn ti hmasa a ti. Kan Pathian hi a fair a ni, perfect God a ni, fair lo ngai lo. Kan Pathian hi fair lo chu han ni se chuan ringtu piang hi kan hausa ang a, a ni em? Piangthar tha piang hi kan hausa ang a. Mahse Pathian chu dik taka lo rel thin a nih avangin i pian thar avang ngawt in hausa chawm lo. Thawk rim te tan a dah. Hrethiam em? Chuvang chuan kan Pathian hi a rorelna in Setana leh a hote tan pawh a fair lo tih tur pakhat mah hi awm lo va, Mithianghlim famkim, perfect God a ni kan Pathian hi. Chumi tak mai pian chuan a rawn hek ta a ti. Lalpa dikna a rorel thin a ni kha. Dik loin thil i ti ngai lo kha. Eleni hi chance pe hnem tawh khawp mai. Vawi tam tak hun tha i pe a, khawngaihna hun i pe thin a. Mahse engah mah a ngai lo a, thil sual tihna kan hmang zel a, kan pastor kan chhiar ang khan khawngaihna kha a sawt pui lo a ni. Chu chu i pawi sawi nan a hman belh zel, i pawi sawi nan a hman zel belh zel a. Chuvang chuan Lalpa, amah zawk hian i pawi a sawi hnem tawh a, i khawngaihna engah mah a ngai lo a, a nunna ka la thei tih hi Pathian nuna rawn hek a ti. Elen i thil tih sual zawng zawng mai kha rawn sawi tak tak mai chu keimah zawk ka lung hi ngai em em mai a tia. Pathian chu dikna lo a rel a ni ngai a nih chuan ka unau nu chu a thi ngei tawh dawn a nih hi tih hian ka beidawng ka kun nasa mai a. A duh tawk Lucifer a sawi zawh hnuah chuan Pathian chu a rawn tawng chhuak ta a ti. Lucifer, i sawi zawng zawng kha a dik vek. Nimahsela i kut hmawr pawt Ellen-i ka lo khawih chhuak che. A chhan chu Ellen-i nunna dil hian Rebecca Brown-i a tawngtai thin a. Ka fanu a tawngtai thin tak avangin amah chuan zir lo mahse ka fanu tawngtai ka chhan a ngai a ni a ni. Lalpa chu ka hel rawh che. Hallelujah! Chuvang chuan i hmai atanin tawngtai rawh. Ringtu deuh tawngtai rawh. Setana hian kan hmangaih hi a her reng tih hriat tur. Tihchhiat tumin a bei reng tih hriat tur. A lehlam pangah ding lam pangah i tawngtai te kha lo kal ve reng rawh se. Abrahama pawh tawngtai tak avangin Lot-a chuan san chhuak a ni. Lalpa chu pakin awm rawh se. Chuvang chu i tawngtai thei chhung chu in la tlawm lo. Ringtu tawngtai rawh. I tawngtai a ngai. I tawngtai theihna kha Setana a bei mek a ni. Ka nau pakhat hian i hian min zawt a. Speaker, Theihtawpin rawngbawlin kan pen chhuak ve reng a, nimahsela kan ram eisawn a tho hi a pung zel a ti. Rawng kan pawl hi awmzia awm ta lo em ni tih min zawt a, chhan har ka ti khawp mai. Engemaw chen ka ngawi a ni. Inchhungkua pawh ni ta rawh, i tawngtai ve theihtawpin Pathian i bel tih a, sual zawk hi chak zawk ang in a lang chang ang tlat mai a. Theihtawp kan sawi awmzia awm lo em ni tih thinlung te pawh hi a put thei ni. Engemaw chen ka ngawi a ni. Nimahsela chumi hnuah hian ka chhang a, ka nau bulah chuan tlung ngai suh. Sual chu nei ngang pawn hna rawn thawk pawh ni mahse, keini hi kan din tlat chuan sual hian hnehna a chang ngai lo ang. A tawpah keini kan tlu ve lo, kan ding tlat a nih chuan sual hian min hneh dawn chuang lo. Chuan inchhungkaw eng anga nasa pawn sual chu hna rawn thawk mahse, a tawpah dangin a din tlat chuan sual hian a ngam ngai lo ang cheu. Sual hian a hneh ngai lo ang cheu. Chuvang chuan i tawngtai thei chhung chu i la tlawm lo tih lo hria ang che. Lalpa chu fak ilo rawh se. I la tawngtai chhung chu i la tlawm lo. Mahse i tawngtai theihna kha a mit tawh a nih chuan i tlawm tawh tih lo hria la. Vawiin hian keimahni an zu sim duh, drug sim duh, sual sim duh te pawh kan awm a nih pawn a kan pa pa a mal mal lova sawi thei ni lo. Nangmah tawngtaina mei kha lo al chhuak leh rawh se. Chu tawngtaina mei a al leh nih chuan Pathian thil tih theihna avangin zu mai hi a theih. Pathian thil tih theihna avangin drugs mai hi a theih. Pathian thil tih theihna avangin sual tin reng hi a hneh theih. Lo mit tawh zawk chu kan tawngtaina mei hi a lo mit tawh lo. Chu zawk chu Lalpa Thlarauin min chhem a, sak thar leh rawh se. I tawngtai theihna kha Lalpan kaihthawh sak che se a van duh tak em. A rei pawn mai lo suh. A lo thlen mai lo pawn mai lo suh. A a rei pawn nghal rawh mai lo ngai suh. Daniel kha ni 21 chhung chu hmei a tawngtai a ni. Ni 21 chhung chu hmei hian ka tawngtai ve tawh a. Tui sik chauh ringin a na mai lo zia hi ka hria lo. Kar khat hna chuan in a tang a, kar hnih ah chuan in a tang tawh lo vir rawn a. Hei ei chak thil ei tawh tawh vir hian a tuk kar hnih ah chuan tikhan kan awm a, ni hi kan chhiar thlauh thlauh mai a. Nitin hian haw ka duh, nitin ka awm ka duh bawk a, a chhan chu ka hlawk thin si, haw ka chak tawh bawk si. Ka tisa leh thlarau ka into nasa tih chu ka rin akin 13 in ka hlo a, tawpah chuan thisen te khan ka ei tawh a maw? Ka tiang khawp khan tui sik chauh ka ring a, a tawngtai a na mai lo tih ka hria. Daniel-a pawh ni 21 a tawngtai a ni. Mak deuh mai chu hei hi a nia, a beidawng har ka ti lutuk hi maw? Dil a nei ni, an ram tan a tawngtai a ni chu, dil a nei. Ni sarih an tawngtai te khan kar khat ka tawngtai tawh, Pathian in min chhang dawn lo a nia, a tia beidawng ka hun tawh ka ti tak zet mai, kar khat. Kar hnih an tawngtai ni sawmpali ah te khan, aw kar hnih ka bei ve tawh, Lalpa in min chhang dawn lo a nia, a tia beidawng ka hun tawh. Engchen nge tawngtai tawh? Thla thum em ni, kum khat em ni? Lalpa hi min chhang dawn lo a nia ka ti beidawng lung lung hi awl a ni. Ni 15 tawngtai pawh a bi kim leh tawh. Lalpa hi min chhang dawn lo a nia a tia chauh beidawn tih tawp a awl khawp ang. Ni 20 a nih ten a bi kim leh tawh. Lalpa hi min chhang dawn lo a nia nga tih kha awl lutuk. Mahse beidawng lo a tawngtai vat vat nak khan ni 21 na chuan a tawngtai na chuan vanin dona a su kal ta a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Dona chuvang chuan kum thum i tawngtai tawh ni pawn beidawng suh. Thaina bazar i tawngtai tawh ni pawn beidawng suh. I tawngtai na kha a tawp a chi in tlawm tawh a. I la tawngtai chhung chu thlarau ah indona i la bei ve a ni. Hallelujah! I tawngtai na khan a la su ve zel a ni. Chuvang chuan i tawngtai theihna kha Satan a bei mek a ni tih lo hre rawh. I tawngtai theihna kha. Pathian in kan tawngtai na hi chi khumin min chhang thin. A pakhatna chuan aw tih min chhang mai hi awm a ni. A pahnihna chuan nakinah a tih hi awm a ni. A pathumna chuan ai min tihsak hi a nei a ni. Aw tih min chhang mai chu sawi zah pawh a ngai lo. Ka hming a intil chuan min hmu ang a ti tlat a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Min chhang vek thin tihna a nih chu. Hallelujah! Kan dil chuan min chhang vek thin tihna a nih chu. Nakinah wait a tih hi a awm a. A chhan chu Pathian a lam a la inpeih lo lampang a ni lo a, Lalpa zawkin kan thil tur kha a la buaipui fel lo, a la process fel lo lampang a ni lo a, keimahni lampang zawk hi lawm turin kan la inpeih lo thin a ni. Keimahni zawk a dawr thleng hi dawng ngei thei turin Lalpa min buatsaih thin. Mahse kan i tawngtai chiah khan a chhan a dawng thei turin Lalpa a buatsaih nghal dawn che. I hrethiam em? A chhan a dawng thei tura buatsaih nghal dawn che. Chu zawk chu a ni. Chuvang chuan mi tam tak hi chuan Pathian thil tih theihna an chan te hi Pathian pawisawi nan an hmang mai mai thin. Pathian malsawmna an dawng te hi Pathian pawisawi nan an hmang mai mai thin. Aizawla oil company in chhungkaw rethei tak pakhat te ram an nei sak a. Nuaisa te in an nei sak a ni. Harsa tak ti thin khan nuaisa chhung an nei a. In tha tak an sa a, an fapa fel tak thin khan a awh thin em em mai, bike thar a nei a, an fapa kha a fel thin leh lum nen bike neih te awm nawm deuh te kha a zawm tlat lo mai a. A hnuai mang tawh lo a, bike in a tlan chhuak reng mai a, mual pawn chaw kir tawh lo, a mut hun pawh hre tawh ngai lo. A nu leh pa hi an beidawng em em mai a, tunah chuan khawvel a chian nasa tawh a, nasa takin bike a ila tlan hi a ching a, chak tak a tlan a ching a, helai eifang kham kan tih ah khian a tlan liam ta chu a boral a ni. A nu leh pa kha sawt ta chiah ta ila an re thei lai kha an ngaih ta reng, nuaihza an nei hma kha an ngaih ta reng. Chu chu ni, Pathian malsawmna ni lo chuan lungngaihna hi a pian chhah thin. Chuvah chuan thil engkim te i duh vek lo tur kan team in kan zirtir dan a ni. Hei lo nei lo min tih te i duh vek lo tur. Pathian malsawmna ni lo chu lungngaihna a pian chhah thin a. Chuvah chuan Lalpa atanga i din a chhah ta reng reng chuan dawng thei turin a buatsaih tawh che. Chuvang chuan i Lalpa min a pek lo, amah lam a ni lo va, keimahni lam hi kan la inpeih lo thin. Chumi chhung i dil pawh chu a chhang dawn che tih lo hria la, Lalpa chu fakin awm rawh se. I dilna hmunah khan lo ding tlat rawh. Ding tlat rawh tih hi ka hre leh vawiin ah kan zir tawh chhuah zirna Pathian duhsakna kan dim ngen a awm tlat tur tih kan zir tawh. Ding tlat rawh. I dilna ah khan ding tlat rawh. Nicky Cruz a hian chuan in hria a, naupang deuh chuan in hre pha tawh lo mai thei. A thianpa chu ah Israel ah a ni a, misual pawl a tan lai atang tawh a thianpa a ni a, piangthar ve tho a, piangthar rual reng a. Nimahsela Israel chanchin hi khawvel hian a hre tam lo hle mai a. Nicky Cruz erawh chu khawvel in a ti a ni. Bible zir turin Pastor khan Nicky Cruz-a leh Israel-a kha a ko ve ve a. Tichuan, Nicky Cruz-a va sawm hmasa a, Israel-a kha kawngpui hi lo ding la, kan rawn tlan phei nga, motor in kan rawn pick up dawn che a ni khan ti a. Pastor David Rudolph-a leh Nicky Cruz-a khan. Mahse mipui an lo tam deuh avang khan Pastor te khan an hmu lo a ni. Tichuan, an han hel leh ta lamah khan, Kha Israel-a khan min rawn lam dawn lo a ni anga tia lo beidawng em em mai. Kei hi min let out leh dawn a ni hi, min lam ve tum lo a nih hi a tia a lo beidawng khawp mai a. Khami hmunah khan a lo dik tawh tlat lo a, lo kal bawk a. An han zawt viau pawn an hmu thei tawh lo. Israel-a te inah an va kir leh a, a chhuak dawn ni bawk si a. Tichuan, an tlai a luh avangin Israel-a chauh kha Bible College-ah a dah lut a ni. Ka sawi duh lai taka chu, kha hmunah khan Israel-a kha ding reng se, Khati khawpa Pathian mi hman ni ve thin a chance nei reng a ni. Chuvang chuan mi tam takin kan dil lo a ni lo a, kan tawngtai lo a ni lo a, Lalpa chhana hi a rawn kal lo pawh a ni lo va. Mahse kan position hi kan lo thlak tawh thin a. Pathian hi min pe reng si hian kan dawng lo fo thin. I hrethiam em? Chuvang chuan i dil a nih chuan a chhang dawn che tih hriat a kha mi bulah khan lo ding khat ang che. Ai tia min chhan hi nei ve thin. Mahse, kan pa te kan tih lan maw an ti ang hi ni bik lo a. Game kan nei thin a, chawhmeh tawngtai te kan nei thin a, an tawngtai hi an kal pel hma ka hriat, ka hlimpui deuh deuh, ka nuih tisa deuh deuh hi ka hre thin a, a thil dil chu thi hi ka nei thin a, a zatel sap te tawngtai chu nuih za thlak deuh deuh mai thil dil hlimpui awm deuh deuh hi a awm thin. Keimah pawh ka ngaithla deuh pawhin a pe dawn lo tih ka khin chiang lutuk. A sang tu tur chu ni lo mai a, Lalpa in a rawn pe awm lo ka tih hi a thin a. Nimahsela, tawngtai lo turin a khap ngai lo. Tawngtai zel rawh se. Tawngtai zel rawh se. A chhan chu, a tawngtai zel chu Pathian a hnaih zel dawn. Awmzia chu, helai hmunah hian eng emaw thil tak a lo duh pawh ni se, a tawngtai zel a nih chuan Pathian a hnaih zel anga, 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 Pathian a hnaih zel anga hi thiam em? Pathian a hnaih tawh tak tak chuan a position a change dawn vangin khuta duh kha hetah a duh tawh lovang. Ai a tih hian Pathian no a ti tak lo a kal rilru min thlak sak thin. I hrethiam em? A tih a tawngtai ka rilru atang chuan eng emaw khan a duh viau ni mai thei, a la awm viau ni mai thei, khap loh tur, tawngtai tir tur, Tawngtai zel rawh se, tawngtai zel rawh se, a tawngtai chu Lalpa a hnaih zel dawn, a hnaih zel dawn. Khatia Lalpa a hnaih zel chuan Pathian bula kan awm leh Pathian kan hnaih loh hi kan thil thlir danglam zia in hriat. Pathian kan hnaih leh hnaih loh kara kan tawngkam danglam zia te in hriat ang. Kan rilru danglam zia te in hriat. Pathian kan hnaih tak tak chu kan thil thlir hi a dang a ni aw. Mahse kan hlan hi chuan a hriat lutuk a nia. Stephen a kha turu hi ka tia, lungin an han deng a, turu tak hi ni ka ti chung pawn a hmelah van tel pawh hmel a hmuh theih ni. Marema hi Remmawi hi mi zai zaidam ka ti a nia, hei min thinchhiam min ti lutuk lo keimah ai pawh zaidam ka tih hi an a nia, ka tawp theih loh tur ka ngaih hi a lo tur thei leh thin a, mahse ti khawpa zaidam kan tih pawh ni se ta in dim tir ila kan pheikhawk theuh hian han vawm ila a tirah chuan tui ve san san ang a. Hela mi invawm hi chu tuar thei mai thei. Hela hawt atangin chuan a rawn hawi deuh sawk sawk a. Stephen-a turu ni chu pheikhawk a vawm pawh ni lo, lungin deng hlum tura an den lai pawh khan a hmelah khan dan tel bawk hian an hmu thei a ni. Chuvang chuan Pathian a ngaih tak chu a thil thlir khan a hmu tlat mai a. Kan thil awhna hian a hmu tlat asin. Tunah te he khawvel ropuina leh he khawvel thil te hi ka thil awh ber hi a ni lo reng reng. Kei chu ka thil awh chu Pathian lam thil hi ka awh tlat mai a. Mahse ka inthah dan te chu khawvel awh thlir hian ka khat dawn tih ka hria. Chuvang chuan Pathian bula ka dil pawh hian ka tawngtai hian a tirah min chhan lo tur pawh nise tawngtai zel rawh. Lalpa hian a pe dawn che. A tawng kan tawngtai chu Lalpa hi min chhang ngei ngei thin a ni. Lalpa si pakin awm rawh se. I tawngtai nan mei kha min ngai suh se, tawp ngai suh se. Mathai bung sarih chang sarih ah chuan dil ro u zawng ro kik ro a ti a ni. Ka tha chikan sawi leh teh. Dil ro u zawng ro kik ro a indawt awm tlat. Dil a hmasa ber zawng a dawt kik in a tawp a khar a ni. Mahse keini kan tih ve thin dan chuan nasa takin kan zawng phawt a, i hrethiam em? Nasa takin kan bei vak a, kan kik a, chu kan thil tih chu malsawm a ni theihna turin kan dil leh thin. I hrethiam em? Chu chu ni, ka sawi nawn leh maw? Hetiang a Pu Zawkpuia hian nasa takin hna a tir a, a bei vak a, a kik vak a, application te a thei lut vak ta. Chu a thil tih malsawm tur chuan Pathian hian a dil leh thin. Mahse chu chu ni lo, zawng kik dil a ni lo, a zawn hmain, a kik hmain dil hmasa rawh se. Hrethiam em? Chuvah chuan kan tawngtai hmasak chuan kan kalna te, kan thil tih te, kan hawi zawng te a inthlak tlat thin a ni aw. Kan team hian tunah hian buatsaih chhoh tum kan nei a, Discipleship College kan ti a, ruihhlo Aipawl camping na ni lo. Entirna e ruihhlo ti tawh miah lo, rawngbawltu ni tawh sa te, office a thawk te, inhlawhfa thin te, pastor va ni em em lo, taxi dik ni tawh si lo, a lai lak lawm ho hi in hrethiam em? Ruihhlo Aipawl camp kan tih chuan a rui chu rawn lut mai. Tichuan, a zir lo lo hi Pastor pa te ang chuan hetah theology tum te an zir mai. A lai lak lo awm thei mahni ang ho hi camping pui kan tih ang em a lut tur a indah chiah lo ho deuh hi. Hetiang ang ho Pathian thu an rawn zirna tur hmun hi hmun hi buatsaih ila hmun pawh chuan tam tak a ngai a, then chu officer te pawh an nia, then politician te pawh an nia la. Chuvang chuan hetah tak setting te nena hmun ho chu theih bik si lo a. Chuvang chuan a bik taka Pathian thu zirna tur college hi din ang tih hi Kum 90 tak Pathian hian kan thinlung a dah tawh a. Kum 70 chhung hi tawngtai Pathian bulah a hmun tur hi kan dil a ni. Pen khat pawh a hmun zawng hian kan pen chhuak lo. Zawn ai, kik ai hmasa chu dil a ni. Mi hrethiam em? Kum 70 chhung kan tih hi kan tawngtai kan dil ngat ngat mai a ni. Kan la zawng lo reng reng, a chhan chu zawn ai dil a hmasa. Keini chu ni lo, Pathian hi tha deuh kan ngaih thla lo. Tiraw? Tiraw te kan zawng vak a, kan kik vak a, malsawmna tih nan kan dil leh a ni lo. Dil hmasa phawt rawh. Kan han dil ta a ni. Kan dil ta zel a, kum sarih chhung kan dil a. Tichuan, kan hmaah nikum hmasa hi hma leh nikum kha a rawn chhuak ta, nikum hmasa ta maw a rawn ram kha. Nikum hmasa khan kum tharah khan a rawn thar khan Lalpan zawm hun a ti tawh niin ka hria kan ti a. Kum sarih kan tih hnuah dil zawh kan sawm a ni. Kan rawn sawm chu kan kik a piang mai a inhawng vek mai a. Kan dil tawh vang khan kan kik a piang kha a inhawng vek mai a. Tichuan hmun pakhat hi min pek an duh a, Pathian bula tawngtai kan dil dan chu ih a thlang tur a ni lo, a chhak tur a ni. Bible-in tawngtai turin an chhuk ngai lo, an chho thin kha tia. Chuvang chuan tlang ka duh a ni, kei Pathian bulah kan dil a ni. Tlang kan duh tichuan tui a tha tur a ni kan tih bawk a, tlangah chuan tui that a harsat hi maw? Chu bakah kan hawi hian Aizawl a lang ut tur a ni. Tia Pathian bula kan dil a ni. Kha kha sign a Pathian bula kan dil a ni. Tichuan ram tha tak mai pakhat hi anmahni zawkin min rawn bia a, tunai Aizawl atang hnai te hian Hyderabad a Bangalore a awm te an nia. Tichuan kan zuk em a, Aizawl a hnai si a ram a tha si. Mihring rilru chuan awm lo thei lo. Ngawi rawh, min hrethiam rawh ka pu. Hei kan dil ang kha a ni lo. Kan la a nih chuan ruah ka sual ang kan hre dawn. Chuvang chuan kan dil a ni lo, kan la thei lo kan ti a. A van mak ngai em Frederick, in lak loh chuan thil dangah ka ti thei tawh lo. Nei hrim hrim rawh teh a ngawi rawh, ka duh lo. A rem lo e ka ti a. A ti ngei na kha ruah ram kan nei duh si lo khan a nu tia pawisa kha i rawn pe tel vat a, in duh in hmuh hun a in sak nan a rawn ti a. Tichuan chumi hnu lawkah chuan khi tak Sihphir lampangah khian a hnai nia ram tha tak mai kan hmu leh kan han kal leh kan hawi khat Aizawl a lang ut bawk si lo a niin kan hre lo a ni. A mak khawp mai. Tichuan kan kal kan kal ta kan kan kik apiang chu inhawng a ni mai. Tichuan nu pakhat hi an sawi pui lah khan ka ram khu nei mai rawh kha tia chu Mizoram Zohnahthlak hetah hmun dangah te pawh hian rawn training an awm kha reng. Chuvang chuan ka ram hi nei mai rawh a tia, a ram kha min pe a, lengte, lengpui bul ah kual kan zuk em a, a khua kan thleng chiah kha kan chhuk ta a ni, a dik ka ti lo a ni, chho tur a ni lai chhuk kha dik ka ti lo a ni. Chuan a ram hi kan en a kan awm em em mai, hmang reng reng ka sawn a enge ngaihdan ka ti a, amah pawh kha tam tak ah chuan ram thatna kha ta buk ve tawh niin ka hria, ai kha a ti chawt tawh bik lo deuh hlek a, kei pawn ka ti chawt tawh lo a ni, kha ram kha chengluai zai in a lo zuar mek a. Chengluai za a zawh chu kan kutah hi mi hla tawk kha duh tawh a ni. A buh kha rit tak a ni tawhin a. Tichuan a LAC kha kan kutah awm ran awm le mawi na tuk a rawn la mai bawk si a tia. Kan kutah hi awm ran le kha nuai zaman ram kha kan en chhuk a ni si Aizawl a lang bawk si lo. Pathian hian kan dir ka nih ka hre thei lo a ni. Pathian hian ka dir ang kan sawi kan sawi kha kha khawl pawh kha upa nupui nghal mawi rawh. A chhakah hian amah tho hian ram tha deuh mai leh sin han han kal chhin teh u min ti a, amah chu tilo la hian en phawt ang kan ti a, kan en kha chho tlan ngei mai kha nia, chuan tlang bawk an ei sawn a lang um bawk a, tui a tha em em bawk a, hei tak hi kan ram tur a ni hi kan ti ta a, chuan LAC min pek tawh kha kan keng a, khawi kan ram ni ta leh i ram hi i thleng ang ka ti a, a lan dan tak chuan Vanram leh Vanram kha ni maw, kan tuna LAC ram tawh vang kha nia. Kan ram ni ta leh i ram hi thleng ang kan tia nuih hi sa em em mai. Ka ram that zia te min hrilh leh vel a ti khan awlsam tak hian kan thleng a, kan khi ka min hawsak mai ni. A kan thei ang tawk khan kum sarih chhung kan lo va sawm ve ta vak vak ila kan hmuh hi ka ring lo reng reng. Chungah chu keimahni zawng kan dil khan Pathian in dawngsawm thei turin min buatsaih a. Dawng thei tura min buatsaih na rawn lang chu hriat ram tha tak tak kan hma Pathian a rawn dah chung pawn kha awhna sual kan tluk lohna turin tawngtai chhana Pathian thil ti theihna kha Paula thaw mai keimahni a rawn thleng hmasa. I hrethiam em? Paul lampanga thaw mai keimahni a rawn thleng hmasa. A dawng thleng zawk hi Pathian min buatsaih thin a. Chuvang chu i hnathawhna pawh pawimawh ka ring. Chuvang chu i sawn ai kik aiin dil hmasa thin rawh. Dil rawh tih Bible in min hrilh a, ring duh deuh tawngtai u. Kan tawngtai theihna mai hi engmah in i min suh se. Bible hian tawngtai tur hian min zirtir nasa em em mai a. Mak deuh mai helai thu hi in la hriat than a nih ka rin lo chu. Efesi bung chang 18 ah kan chhiar ang aw. Tawngtaina leh dilna tin rengin eng hun pawh thlarau a tawngtaiin lo ngaihtuah lawk teh. Tawngtaina leh dilna tin rengin pahnih a sawi thil rem. Kan dil hi tawngtai chu ni mai lo em ni? Mi tam tak chuan ka tawngtai tlaivar e an tihna hian Pathian hian an duh kha an thlen ngat ngat mai thin a. Mahse Bible chuan dil leh tawngtai hi lo then tlat nei zawk. Kan chhiar lo maw hmun khat a mi cheu ka la lo, ka la vek se lo zawk. Philippi bung chang ruk Bible chang lar takah te khan engah mah hman a rawn su, engkimah tawngtai leh dil a then zel a ni Bible hian a uak lutuk. Timothea thawn khan bung nga chang nga te hian Pathian chungah beiseina a nei tlat a, a chhun a zanin dil leh tawngtaiin, tawngtai leh dil, tawngtai leh dil, tawngtai leh dil a sawi zel a ni. Dil te chu ka sawi zawh tak kha a ni. Inthlahrun loh tur, Pathian hian thil dil hi inthlahrun loh tur. Chuan thlak te zingah hian tawngmai-na dik lo hi a awm a ka tia. Ka pa pawhin a nei a, Lalpana chhandamna ber min pek tawh chuan a ti. Pathian bulah thil dang dil vak vak te ka inthlahrung tawh a ti. Ka pa hian a tia lo. A ti tlat mai chu inkhawmah hian kei misual hremhmun thla tur hi a chhandamna min pek hi a hlu lutuk dawn, thil dang dil te ka inthlahrung tawh a ti. Chhuikhawm hmanna a sawi ni dik lo deuh khan ka hria a, chawihkham ah khan ka ti ti pui a, Pa ka ti nge Pathian chu thil dil i hreh tlat a ka ti e, a chhandamna ber min pek hi a hlu lutuk dawn, thil dang dil dil pawh i dik ka ti tawh lo ka ti a. Ni leh Pa, Pathian hi chen tlak thei ring em ka ti a, kei a chen tlak rual a ni lo ka ti a. Chuti si Pathian chu i van ren em em, heti thil dil i duh tawh lo a ka ti a, ka ti he tlawmngaihna dik lo hi awm tak tak a si. Kei chu thil hi ka dil vak vak ngai lo tih te hi tlawmngaihna dik a ni reng reng lo. Ka ti a Pathian ka dawr chi ni lo reng. Heti a Bible in min hrilh, a fapa meuh ko i lo min pe tu chuan thil zawng zawng hi a thawn hi min pe lo vang em ni? Hallelujah! Dil hi inthlahrun reng reng lo tur Bible ah Bible in min zirtir vek vek pawh patah pawh ah ka kei chu dil hi a inthlahrun awm lo. Pathian in chen tak rual a ni lo tih ka hmu tlat a. Kha fapa sual zawk kan bo kan hriat a rochan tur zawng zawng a pa dam lai kan khawm a, Bible zirna atang phei chuan pa te an dam lai ngei a an rochan tur an dil a nih chuan pa chu tui tha na ti thi duan khawm tur kha dam lai a an dil a nih chuan ka pa ka tan i thi a i tan pawn ka thi tawh a ni chuvah chuan ka chan tur min pe rawh tihna a nia khatiang a pa te dam lai ro khawm an duh tawh chuan an khaw pa te bulah an dah a bel lian tak hi an thawk e an ti. I pa, i pawl avangin keini pawh kan tawl che a, rawn kir leh tawh suh, i rawn lang leh chuan hmel mai in kan en tawng che tih hian thu thung thin a an ti. Kha kawp tlan bo pawh khan a ro kha a va chen a, khaw lam hla takah a va tlan a, mahse a va hlimpui lo va hmang zo vek a ti rawh. A rawn tlan kir leh khan a pa khan a lo va pawm hmasa zawk lo thei lo. A chhan chu an khaw vengtute khan hmel mai in an en tawn tlat. Hrethiam em? A pa chu min alo va accept hmasak avangin an khawih thei tawh lo zawk tih kha a chhiar ngaih nawm hi ka ti khawp mai a. Tichuan chu misual lo kir leh chu chhiar lo ang mai a rawn kir leh tum kha a pa hausa kha rem rual a lo ni lo. Lalpa chu pakin awm rawh se. A pa nei kha chin dan rual a lo ni lo. Kha misual tlan bo lo kir leh pa kha ram tha ber ber, ram tha ber ber, thau ber ber a kalsak a. Puan tha a sin tir a, pheikhawk tha a bun tir a, a kutah te chuan zung bun a bun tir reng ni si u, Lalpa chu pakin awm rawh se. Rawngkang bawl a misual te chunga Pathian hnathawh lo thleng hi ka hmu thin. Kan ti deuh kher teh, misual te chunga Pathian hnathawh lo thleng hi ka hmu thin. Hospital ah, Civil Hospital ah ka kal lai nu pakhat hi mi rawn um a, ka hnungah hian ka man a, ka chibai ti ka rawn ti a, aw ka ti a, enge ni ta ka pi tih chuan Bill khawthlir ah rawng i rawn hawh lai khan ka unau nu hi ka rawn zawn lut a, TB a ni a, a zeng vek tawh a. Pathian thil tih theihna ah chuan a tho tawp a, kal tawp mai a ni. Nimahsela, he damna atang hi lawm tur nge lawm lo tur tih reng reng hi ka hre lo a ti a. Enge ka pi awm sia kan tih chuan a hma chuan drugs addict thin a ni. Mahse khum ve awm lai chu kan enkawl tawp a. An dam leh kha drugs hi a tih chhunzawm leh char char mai a ti lo. Engati nge le Pathian pawhin a tih dam le tih hian min zawt a. Mahse tunah chuan ka hrethiam tawh asin. Dam tura kan duh mai mai te dam lo a ti rawh. Mahse enge ni a sual zawk Pathian pawi sawi nan a hmang leh daih a dam leh thin a. Hei ka hmui kei pawh chang chuan ka hrethiam lo leh leh thin. Mahse Pathian rorelna hma tu pawh kan la tih hunah chuan tumah chhuah dan tur an nei dawn lo. Kha drugs ti leh kha Pathian hma ti hmun lalpan hun tha ka pek a san zia chu ka i hre ang. I taksa nau pawh ka ti dam che ka i hre ang. Tumah chhuan lam tur kan nei lo tan hian kawng khat takin Lalpa hi a lo inpuang vek zawk a ni. Lalpa chu pakin awm rawh se. Misual kir leh tan pawh kha ti khawp khan Lalpa hi a thil phat a nia. Lalpa chu pakin awm rawh se. A u zawk lo lungawi lo ka hei hriat tin a lo ri hum hum mai hriat khan a lut tur tlat lo pawn a ding tlat mai. A pa chu ka va thlem a, enge awmzia tia a sawi chuan. Ka thiante nen kan intihhlimna turin heti heti ka kel te pawh min kalsak lo. A lungawi loh ka hawh zia hek hian misual kir leh tan a si bawk lo, hau tak kha hrethiam thei lo. Kan thian hman a hrei lo, a u zawkin a chanvo a hre lo a ni. Misual kir leh tan pawh tuan tha ber ber a sin tir phal eh chuan a in a awm reng, a u tan chuan kel te chu sawi lo, bawngpui pawh talsak phal ang a ti. Hei hi ni chu mahse Lalpa i tan in engkim a phal. Misual kir leh tan pawn a phal anih chuan i tan hian Lalpa'n engkim a phal. Dil ro kan dil lo avang kan hmuh loh hi a tam lutuk. Kan dil lo avang kan chan loh hi a tam lutuk. Lawngtlaiah kan kal a Peter pakhat hian thu ka sawi zawk hi rawn chibai a, dil ro tih tho hi ka sawi a. Speaker, i pa ang chiah kha ka ni thin a ti. Pathian bula thil hi ka dil tha deuh ngai lo a. Mahse, vawiin nia i thusawi zawh khan ka tawngtai ta a, ka khup rawh, kal pawh ka kalpui tha thei tawh lo hi Pathian in ti dam a sin a ti a ni. Kan Pastor fakin awm rawh se. In dil loh avanga in hmuh loh hi a awm tih Bible in min hrilh a ni. A dawtah sawi leh, in dil a, in dil dik loh avangin in hmu lo a ti leh. Helai takin ngun takin ngaithla ngai rawh, in dil a, in dil dik loh avangin in hmu lo. Sawi nawn leh teh ang. In dil a, in dil dik loh avangin in hmu lo. Mizoram khaw pakhat North Vanlaiphai khua rawngbawlin kan kal a, Michina ka sawi kan ṭingṭang tel pawh ka tih kha a dam lo tlat mai a, a zahthlak ka ti ang reng khawp mai. Min damna beiseina rawn khawm luih luih laiin kan team member dam lo tlat kha mangan thlak hi ka ti a. Camping kan nei a, tih lamah chuan a dam avangin group hian ka inthen thin a, hemi hi chumi group, hemi chumi group, hemi chumi group tih kha ka inthen thin a. Thu kan sawi zawh te hian Pathian thu kha kan chhip chhunzawm leh thin a ni. Group heti kha. Game lak lawh lai khan a dam awm tak avangin a group te khan Pathian thu sawipuitu tur an nei ta tlat lo mai a ni. Tavang hi ang em em mai a, tichuan an rawn kal hrih tawh kan upa ho a pak hi a sa hluah mai a. A khawsik hi a sang em em mai a. North Vanlaiphai Hospital ah hian kan admit mai dawn em ni? Ka duh chiah lo a ni, amah ka duh lo ni lo, keimah ka duh lo a ni. Ka zak a ni. Hospital atang zawk damna beisei rawn kal lai a, amah zawk chawi luh kha ka zak tlat. A chepui thei reng reng a, hmun pakhat ah pawhin ka ngei khawp mai. Mi pakhat, nu pakhat tiang hawn lo chuan kal thei tawh lo, kum thum vel kal thei tawh lo hi damna a chang a ni. A tuk chiah kan thianpa chu a ke an bih ve leh a, nizan kan dam nasa kan awm teh rawh a ti a, tiang ka va haw ve leh pakhat in a tiang a kalsan chiah tiin a haw leh a haw ve leh ka ti reng reng a ni a khawsa thin a kan thianpa chu a buai thlak e aw ka ti a ni, nizan a dam nasa ka lo ka chi a ke an bih khan a va haw sak a ni tak a kan va ve leh chiah a ka ti a va haw leh a tihian mi tih mual pho hi a nei tam lo chu mahse hospital a zawn luh kha ka duh reng reng lo a ni heta hi tuar tawp mai rawh se ka ti a kar khat zet a tuar pawh a dam thei lo doctor ten an rawn thaw lui lui mai nurse ten an rawn thaw lui lui mai ka bang hian em em hi kan ṭingṭang pertu ber a ni pertu kan nei lo kan zai kha buai tlat tu ka sawi zawh piang hi ka ṭawngṭai sak thin a a dam thei lo reng. Ka ram ah hi kan team te hian kan din hual kan tawngtai sak thin a, a dam thei chung lo reng reng. Ka mi zet zawt kha a tuar a mai a che dawk thei a lu ka phal bawk si lo a ni. Tichuan kan tawngtai thin a dam thei lo. Thu ka sawi zawh hian ka thinlungah thlarau tih leh min rawn pe ta. Isua hmingin ka lo la dil lo tih ka dawng a ni. Isua hmingin ka lo la dil lo. Kan thusawi, kan tawngtai tawp kha tan chuan Isua hming kan dil a zir tih chuan kan khang ziah. Mahse, tun thlengin kan hmingin min la dil lo tih hi a rawn thleng a ni chu. Eng enge kan tawngtai sak thin? Aw, tingtang pertu kan mamawhna hming ten ka tawngtai a. I hrethiam em? Group lak ngai tawh tih hming ten ka tawngtai a. A zahthlak zozai lutuk tawh tih hming ten ka tawngtai a. Kan mamawh tawh em mai tih hming ten ka tawngtai a, he mihring mamawhna leh thil tih tin reng hi Pathian khawih pha pakhat mah hi a lo awm lo. Ka mamawhna khan Pathian a lo khawih pha reng reng lo. Ka zahna khan Pathian a lo khawih pha lo. Tunei taksa na nei lo a nih pawn inchhungkuahina i dan an mamawhna khan Pathian a khawih pha chuang lo. Inkhawngaihthlak leh inrethei em te khan Pathian a khawih pha chuang lo. Chuan i tawngtai khan pa ber tam lo, nu ber tam lo, i nihna hmingin i tawngtai a, in dam thei lo a nih kha. In pawisa nei tawh lohna hming ten in tawngtai a, in dam thei lo a nih kha. Tur thlengin ka hmingin in la dil lo, in dil a in dil dik lo vangin in hmu lo. Isua Krista chuan kan natna zawng zawngin phurhsak a ni tawh a. Isua Krista thihna leh a thawhlehna Kraws-ah a kin ta a tihna chuan ka cancer leh ka HIV positive leh ka natna zawng zawng hi a kin a ni. Hallelujah! A kin ta a tih rual khan a kin a ni. Chu Isua Krista hmingin kan. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka leh leh ta a dam dawn ka ti ka tawngtai hmain i dam dawn ruat e i dam dawn chiang lutuk ka ti a. Amah pawh rawn hawi amah ka ti khawp i dam dawn Isua hmingin ka lo la dil hlei lem leh ka ti khan mak hi ti khawp mai. A tawp khan an Isua hmingin ka ti ziah tho. Mahse kut ka nghat ta Isua Krista ah chuan ruatte khawsik zawng zawng hi phur a ni tawh a. Ruatte natna zawng zawng Isua chuan a inbel a, a lak tawh avangin Ruatte hian a phur tur a ni lo a, Isua'n a phurhsak tawh a. Ruatte hian a tuar tur a ni lo a, Isua'n a tuahsak tawh avangin Isua Krista hmingin a natna zawng zawng hi lo tawp rawh se kan tih rualin chawpleh chilin Pathian tihdam ta lo thleng a ni. Hallelujah! Chuvang chu i tawngtai in pe theih avang ten in dil mai mai a. Kan chhungkaw mipa mawhna avang ten kan dil kha mihring thil tih khan Pathian te khawi chiah hman a. Chuvang chu Isua hmingin tu thlengin kan la dil lo. Chuvang chu Isua Krista chu i natna kha lak ken a nih tawh avangin Isua Krista hmingin natna lo thleng rawh se. Isua chu a phursak tawh zeuh a ni phur tur a ni lo chumi hmingin. I hrethiam em? Isua chuan a inbel tawh avangin nang khan nangmah inbel tur a ni lo a Isua hmingin. Isua hmingin kan lo la tawngtai teh em le? A retheihna avanga ti hausak kan nih theihna turin hausak mahse keimah nih avang ngeiin a rethei si a tih kha. Chuvang chuan hna tha i dil te, kawng tha i dil te hi inchhungkaw retheih leh mamawh tak chho avangin ti chu Isua Krista hmingin kan dil e. Lalpa hrilhfawkin awm rawh se. Chuvang chuan Isua Krista avangin kan tawngtai tur a ni. Isua Krista avangin Pathian min chhang dawn a, Isua chauhin Pathian khawi che phah awm bawk a ni. Lalpa hrilhfawkin awm rawh se. Chuvang chuan in dil a, in dil dik lo avangin in hmu lo ang ti. Tuna Isua Krista hmingin Thlarau Thianghlim in khawih cheu rawh se. In lu atanga in ke thlengin in taksa natna zawng zawng chu Isua Krista chuan a hnehsak tawh cheu vangin Amah leh in bela a phurh tawh vangin Isua Krista hmingin in taksa natna zawng zawng chu tunah lo sa leh rawh se. Isua Krista hmingin natna thu neihna zawng zawng chu lo tawp rawh se. Anchhia inthlahtute atanga lo awm tawh, natna inhmanchhawn a lo awm a nih pawn, nangmah atang hian Isua Krista hmingin lo tawp rawh se. Generational curse lo tawh thlahtute atanga zunthum nei, thisen sang nei, thlahtute atanga natna inhmanchhawn a lo awm tawh a nih pawn, tunah Isua Krista avangin tih tawp lo ni rawh se. Hallelujah! Isua Krista hmingin kan thil dawn a ni. A vang hi Isua ni tur a ni. A vang kha dang mai ni tur a ni lo, i fate pawh i chhungte pawh ni tur a ni lo, a vang hi Isua ni tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua vangin i natna zawng zawng chu tih tawp lo ni se, damna lo thleng rawh se. Isua hmingin, tun thlengin ka hmingin in la dil lo, ka hmingin in dil chuan in hmuam a ni kha. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Bible in min hrilh a ni, engkimah tawngtai leh dil, tawngtai lam ka chau rei ta, ka kalsan tawh. Dil lam kha chau mai ta. Dil, dil, ka sawi tawh tawh. Mahse Bible in min hrilh hi ka chhiar lo leh teh. Engah mah mah ka su engkimah tawngtai leh dil. Kan dil kha kan tawngtai chu ni mai lo em ni? Pathian chungah beiseina a nei tlat a, a chhun a zanin tawngtai leh dil in a awm tlat a. Kan dil hi kan tawngtai chu ni mai lo em ni? Pakhat chiah. Tawngtai leh dil a tir reng eng hun pawh thlarau a tawngtai a ni. Kan dil hi kan tawngtai te chu ni mai lo em ni? A lo ni mai lo a ni. Tawngtai chu enge kan tih chuan dil tur natna emaw tlakchhan emaw harsatna pawh kan neih vang ni miah lo va, Lalpa chu kan Pathian a nih avang hrim hrim a, amah chimei kan bawkna chu chu tawngtai te chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I tawngtai kha dem ni hi ni ka zawh. Ringtu tawngtai rawh ka rawn tih chiah chhan che chu a ni. Natna i neih chuan Pathian pai kal thin. Harsatna i neih chuan dilin Pathian hi i thawk lut fo thin. Mahse chung thil lo awm loh chuan Lalpa chu i Pathian a nih avangin amah nih inlaichin a nei turin, relationship nei turin, Lalpa chu i Pathian a nih avanga chibai buk turin Pathian ngaih kal a ngai. Chu tawngtaina chu a ni, tawngtaina chu. Ka thiannu pakhat hian Aizawlah sawn bazar puiah dawr a nei a, Covid khan a hna a tibuai nasa khawp mai a. I a dawr a bungraw lak sa a lak na ten a rawn ṭhin tawh a ru thei lo. A dawr nuam an pek anga a inkhah chhuak thei lo Covid avang khan. Mi rawn phone a ṭap reng mai a. Lockdown hun vek kan nia, mi rawn phone hman bawk a, mi rawn phone hnem bawk a. A tawp lam pah khan chu ka la hreng tawh lo, a sawi leh tur zawng zawng pawhin ka hre vek tawh. A rawn ṭap leh dawn a ni tih ka hria. Kan pick up chiah lo pawh hian WhatsApp ah hian mi rawn thawk a, ṭap lai emoji hi mi rawn thawk a. A nun a tap hi ni ber. A sawi dan tak tak phei chuan ka lukham hian hun lai pawh nei lo a ti. A tap viau a ni hi ka ring a. Ti reng reng khan a tap a ni. Phone ka pick up zeuh ni hian khawi ang ei awm ka tih hian tawngtai na tlang ang ka ri ang te a ti a. Eng ei tih ka ti te chawhmeh tawngtai ka nei te a ti a. Harsatna chu tawk mahse a nun khan Pathian hnaih tlat mai a. A hmu rawng hi a nun chu ka ti tak tak a ni. Tichuan nikum hmasa khan Bazar ah ka chhuak kha thil ka lei dawn a, ka duh a nei ngem tih kha zawh ka tum a, kan phone kha a pick up thei lo a ni. A buai deuh a nia nga ka ti a, ka phone chhun zawm tawh lo va. Pui fe ka kal hnuah ka rawn call let ta, eng a ti nge ka rawn phone a tih ka duh kha ka sawi a, ka call miah lo mai chu a ti a, thiannu kha i van buai tawh ang ve aw, ka phone call pawh i pick up hman tawh lo a ka ti a, nia Frederick hei tunah chu Christmas dawn a ni bawk a, kan inhlat thei nasa mai bawk che a ti. Customer kan ngah bawk si tunah pawn customer ka lo buaipui avangin i phone call kha ka hre lo a ka tih palh lutuk a ti a. Ani chu ka nuam bawk ve aw mahse thil pakhat ka lo zawt ang che ka ti enge a ti a. Tunlai enge i tawngtai dinhmun ka ti a. Ui min zawt phut a a ti. Min zawt phut a a ti. Tun thla hi ka tawngtai awm pawhin ka la hre lo. Zingah hi ka inhawng hma thei bawk si a, zanah hi ka inkhar tlai lutuk hi Hah deuhin ka haw zing a inkhawt hma ka duh leh hi tun thlai ka tawngtai awm pawhin ka la hre lo mai a tia. Ee thian upa thianin hmana sawm belh tawh dawn lo thian khan a tia. Patrick te khan tawng khur khur suh min tawng chhiat reng a ni. Ai ka tawng chhiat lo che. I dawr pakhat nei pawh Pathian hma i kal i tawngtai thei tawh lo pha le. Dawr pahnih pathum an nei ngat phei la chu i tawngtai ngai tawh dawn lo. Chuvang chu in nuna ka hmuh ber chu ni ka ti. Rethei awm dan i thiam a, hausa awm dan i thiam lo. Rilṭam awm dan i thiam a, puar awm dan i thiam lo. Chuvang chu nang chu i rin a ṭam reng ang, i rethei reng ang ka ti ni chu. Chuvang chu mi tam tak hi chu maw kan danna te min kialsak thei lo chuan chu rethei awm dan chiah ka thiam, rilṭam awm dan chiah ka thiam, kan puar hian Pathian kan theihnghilh ṭhin, kan hausak hian Pathian kan theihnghilh ṭhin. Chuvang chu i that avang chu i Pathian bak kan suh. I rethei leh harsat avang chu i Pathian bak kan suh. Lalpa chu i Pathian a nih avangin chibai buk tur i kal thin rawh. Chu chu tawngtai na a ni. Hallelujah! I tawngtai kha tawh em? Thil i dil ngai em ka ti lo. I dil lo thei lo. Mahse i tawngtai ngai em? Eng chin nge i tawngtai tawh lo? Lalpa chibai buk tur hrim hrim hian eng chin nge i kal tawh lo? I tawngtai ngai em? I tawngtai lohna chin hi a rei tawh viau mai lo maw? Chuvang chu tawngtai thin, tawngtai thin te dil leh Lalpa pawhin a ngai pawimawh tih te hi kan hre thin. Tawngtai leh dil hi a thang tawh tlat alawm. Motor kan accident kha ka khalh emaw hi ti thin a, ka khalh a ni lo. A khalhtu zawk tak hi upa la duh a nia. Kan inkawm peih khawp mai a, ka pa te rual chu ni mahse an inkawm nasa thin khawp mai a. Emi in an ka leng ngai vak lo, ka len tawh chuan len dan ka thil a haw hun te ka hre lo va, ka len tawh chuan ka men tlai vang riap mai zel a, tak tak a ni len hi ka thiam lo reng reng, ka leng ngai lo bawk a, ka len na chin eri hi si bawk a, ka len a ka leng thut thut mai, chu i khaw an naute hian ka thu ve a, hei ka han thu daih la ri lo reng reng, tikhan a zan eng emaw ka lo hmang khum te ka ti, ka ka chaw ka ei a, chaw ei lai hi seat an nei deuh ti daih ka lo ngaihtuah lo. Tikhan tlaivar pawp tin zing ar khuang hian emi haw tir thin. An nu ber hian ka zuk leh hmul ka duh a, nupui hian haw tawh rawh Frederick ka tuk a tih tur i nei lo a, min rawn tlaivar ringawt a, kei chu tih tur kan nei lo te hi a dawr te hi min rawn haw thin a, len hi ka thiam lo a ni. Nimahsela Pu Dawma hnenah khan mamawh ka neih avang chuan ka kal ngai lo va, amah chu ka thlak vel avangin ka ngainat avangin inkawm ka duh avangin an inah ka kal thin. Chuti tak mai inthlahlel leh inkawm mai kan nih chuan ka mamawh ka sawi a ngai pawimawh em em thin. I hrethiam em? Tawngtai thin mite dil nei lan a ngai pawimawh thin. Chuvang chuan tawngtai leh dil in tih khat a ni. Dil tur va nia Pathian hma kan suh dil kha sual e ka tihna lam a ni lo. Ringtu tawngtai lo. I tawngtai theih ni tuna Setana a pe bik sak mek che a. I tawngtai leh i theih ni chuan nangmah sual thil ti theihna din chawp leh chin tih tawp in awm dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan tawngtai lo avangin kan sela kan tawk thin. Rilru lamah chak lo in kan sela tawk mai la, kan tawngtai tlat chu Pathian thil tih theihna a lo thleng leh thin a. Tawngtai chu chak lo a tanpui thin a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan helai ram buai tak timing mai a hnathawhna hmunah hian awm pawh ni ula i tawngtai na ti thin khawp tur chuan engthil mah ti suh. Chuvang chu ringtu tawngtai rawh. Dawr tha tak emaw bungraw tha tak nei mah la i tawngtai theihna a reh pawh a nih chuan sumin a awm chen a. Khawvel hi a pumin nei mah la i nun i chah chi chu nei ang che. Lal Isua nen chuan khawi hmun pawh ni se, engtiang pawh hi lo ngaih la van ram a lo chang thin a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Kan nau pakhat hian tawngtai thil tih theih leh a lang chhuak nasa em em mai a. Thingtlang khaw kil takah hian chhungkua in an awm a, a nu leh pa boral dan tak kha min rin chiang lo a, mahse a nu leh pa hian a thihsak tawh a, an unau rual ho hi nu leh pa nei tawh lo chu an dam khaw chhuahna tur zawkin tlang phar phar an vak dan tawh a, tunah ka thisen zawkpui unau te awmna pawh hi ka hre kim lo a ti. Aizawlah hian cheng 30 zawk nei ka rawn lut ve tawp mai a ti a. Hmelhriat pakhat mah ka nei si lo hi hotel ah ka la thleng ve khang lang a ti a. Hotel hmanah hi ka pe zo nghal deuh vek a ti. Nimahsela ti hian ka awm ve zel, ka awm ve zel a ti. Ka bulah sawi chu motor hi khalh sak lai a ni. Speaker, Ka unau tur ka pawh ka hre tawh lo va. Ka nu leh pan min thihsan chuan cheng 30 chauh nei in Aizawl ka rawn lut. A se mak i ti mai thei. Vawi khat mahin fahrah thinlung ka pu ngai lo a ti. Fahrah ka ni ka intih chuan vana ka pa pawi khi ka sawi ka hlau a ti deuh reng chu. Kan thianpa khan mi nei ang a nei lo, mi inropui ang a nei lo, mi thutthleng ang a nei ve lo. Mahse tawngtai thil tih theihna a nei tlat mai a. Evi leh Adama kha lo ngaihtuah teh u, saruak an ni. Mahse Lalpawn a hliah khum thin. Lalpa chu fak in awm rawh se. Pathian chenchilhna an bosan bakah chiah chuan Evi leh Adama te kha an saruakna khuh tumin eipui hmangin an inkhuh thin. Mahse chu chuan ve daih lo, a vawi leh mai, a vawi leh, a nawtna leh mai zel. Chu theipui nak a vawi chuan chuvang chuan a lo ka sawi lo chu mi tam tak hi maw il leh lo tha nei mahse an nun ruak a reh chhaw lo. Thil reng reng khawvel thil hi kan awh lai hi a ropui lai ber vek. Kan an nei in kan duh ta lo a ni lo va, kan beisei ang nun ruak hi a lo tawh kha chhaw lo. Australia thian in tuin an thleng ta leh mai lawm lo a ni chhung lo a kir leh in duh chu a ni chhaw lo. Mahse he Australia ram ringawt hi in nun khawhar a hnem chak ta chuan mahni leh lo tha, thuthleng tha, bungraw tha nei in duh a, in an nei ta lem a, nei tawh lo in duh ti chuang lo. Mahse khang khan hei chhung rilru a hlimna hi a pe zo tak tak lo. Chuvang chuan alawm depression an neih, nun beidawng an neih. Mizoram chhungah pawh ni motor tha tak tak neiin an in nuam tak an awm thei lo. He ta khawpui dai an tak an in khum duk nuam tak an tu leh party sak sak ah khan an um peih reng reng lo. An duh anga tui chaw an pe thei. Nimahsela chu kilpui tur nu leh pain an nei lo nasa lutuk. Ka khawvel thil reng reng kha theipui hna ang hian he nu ruak hi a tawh kha zo lo. Chuvang chuan mi hian engmah nei nei lo mahse tawngtai thil ti theihna nung a nei a nih chuan chu tawngtaina chu a nun ruak a biak fuh thin a. Amah chu Lalpa chianchilhna leh awmpuina chuan a chhungkhat tlat thin. I nun hi chhut leh rawh. I nun nawm lai ber i pawisa hi ngah lai ber a ni lo. Mahni tawka Pathian in hnaih lai ber kha i nun in a thlen sa lai ber a ni. Chuvang chu i hlauh tawh tawngtai thil ti thei chu thlarau thil in in chhe hman sak thar leh che rawh se. I tawngtai na mei chu lo kang thar leh rawh se. Chu tawngtai na chu a rawn kal leh a nih chuan engkim i hmu tawh, engkim i nei, engkim i thei tih lo hria la. Nei pakhat mah nei lo mahna Pathian in chu ti thei lo a awm lo. Chu tur chu i tawngtai theihna mei ang chu thlarau thei lo in vawilah ngei mei in chhem ang sak thar leh che rawh se. I tawngtai theihna dan tu rawn replace tu pawimawh lo pawimawh tawk lo zawk kha dah tha la. Tawngtai turin Pathian mah kal leh rawh. I dam loh vangin ka ti lo. Mamawh lian tak i neih avangin ka ti lo. Dil chauh in kal suh. Lalpa chu Pathian a nih avanga inlaichin a nei turin kal la. Amah nena inkawm turin relationship nei turin Lalpa chu chibai lo hmuh leh rawh. Ringtute u tawngtai rawh u. Kawngkhat te u tawngtai rawh u. Helai ka unau duh tak te u tawngtai rawh u tiin Isua hmingin kan infuih a, kan insawm a ni. Kan thusawi Lalpa.